eng ma pek ve tur cheu ka nei lo mahse kan van pathianin amal som na in vur theu cheu ro se tia tong trai sak cheu hi intana ka ti thei om chhun ania he thil hi bang lovin pathian hena kalo dil sakang cheu heng min khong aya min tran pui tu zong te hi kabul na ya han om se kalom zia entir nan kan hung zanga naute anga han puak vek cheu ka cha ka sin I bag chung akhan da vek ro heng hi ka ta vek turem ni bag chung akhan enge om oi krei heng hi ta vek ani la chuak vek ro heng hi ka ta vek ki ti mo oni e olal ba kan trong zoi da nge tu ti lo zong heng ho hian min lo she thei palange he naw melan dan le a che zia tele a hriat na tlem zia wang te a Zâwnga tia kawan nia ama chom chho zel tur chuan anu hian har sana tam takani mahse voina chuan mina Zâwnga tian lo ko thina chu alo hausa veta he video masa jok kanon upload chunjom na update ani a free max lama tang har satna kan dong te ni lo chuan a top thlenga ron update chho zel po kan tumanga in lo chang zel don nia ani hi Africa chimlama chuan alo pianga ta jimana eli tia ko thin ani a mel thale ani chu mel dang lam tak puin alo pianga chuwangin mitam takin mi chung chuang bik midang lam bik angin an hutlata chu mi awang tak chuan mitam takin mu sitnan an man pha reng ani kha mitam tak chuan Zâwnga an ti lo le gorilla tia ko thinin chu tia mi ko na te chu anu chuan ngai thlak hre omati hle thin san zimana tuna kum som ni pathum lo ni ta hi atong theilowa mi biak na te chungai thlak an tum vengyal point rang takin har san na chu tok thin mahse han soinon chuan engemaw chen chu a hre thiam ve anu soidana chuan engkim peifel vekani to sikul kal thei tura peifel vekani to rual ban lo sikula kan danga ziak le chiartal alo thiam ve theinan atiani mahse chung zong chu wana ra ang mai alo ni ta si he no pang intelligent question a IQ hi aniam lutuka chu wangin sikul han kal te chu angai na om lo tin sikul kal chuan phal sak ta lo ani ti hian anu na soi ka fapa kum som ni pakhat mi hi sikul akal lo chan chu hwai ta chuan I fapa hi sikul kal chi ani lo ama hi sikula thunun le en kol thei chi ani lo ama le ama in manage thei tur khopin athluakin atlin lawang ti min hril tin chung mi thiam le doctor te chuan an han en dika he no pang hian hriat na tla chama dam chuana tur khop hriat na chuani mahse sikul kal thei tur khopa fin na thluaka nei lo tin an soyani ni tin mai chu anu tan hian har satna siam sak thin achan chu tan jimana hi alo wak bo le thin tina chua to chuan ram hnuaya bok a khosa le thina ram hnuaya chuan bong ang main nim hring te petanga mi hringa hmuh piangin atlan chezela rei tak ram hnuaya khosa thin anuril ru chu ti ha thin hle ani chutia ram hnuaya tlan bo piang chuan anu chuan wa zui zelanga ya mi huana te atlanga mi huan chunga thlai chi hrang te chu ati chepheng phungzel mai sia film khur takinemo ani lo le hei chu mi huan ani ya ka kal tlang thiang lo ti na chang hrebok si lo anu chuan ti hian a soi he no pang hi pathian min pek wana tanga lo chuk thla ani a chan chu kan thil dil kha pekin kan om sia ati ani hi lo pian khan doctor chuan anu hnena engkim in huam don ani lo chuan he no te hi I chom thei lowang tin chu doctor thu soi chu alo thleng dikta engwang mo ama man tur hian anu chuan hrui zen amang thin cowboy bong man tur ang main afa panghonga hrui hrual chu waranga ti chuan a hruai ho ta thin ani helai hmuna no pangte chuan an hual mup renga mahse no pang ho an local hnai ta ti a hriat vele ram hnuai lam panin atlan ta chiam thin ani a chezia le ami zia tele a mel te an han en hian ani hi mi hring ni lovin ran sa ani ti chuan ngai dan ani a chan chu nim hring mai ein chokopuar mu theya mi hring chein han cheilo pheise ram hnuai a cheng renganga ran sa nen danglam na eng ma anei lowang an tiani
trong lama le zel har satna neya mi tuema be pop turin theina nei lo mahse ari hriat theina chu tha em lo isi mi tena an han biak hian a chezia le a hoi hervel chuan mi biak na te chu a hre the ani ti a hriat ani an then om nu pakhat chuan ti hian a soi mi hring ten mel chi hrang kan puwa vun rong po chi hrang kan ne pathianin adu ang toka aduan cheu kan nia chu wangin a mel a chuan soisel na tur eng ma ka nei lo a mel chu thu hran ni ta se a chezia le om dan hrim hi ransa a an na tam taka om nim hringa eya mi hringa hlawa kholai a in ram hnuai hi nuama ti zoka ani hi chumidang lam takani tia han soitur pakhat chuatling ve ni atiani hetianga mi hring ram hnuai khosa nim hring vel mai e tlai thei kan hrengai reng lo ati bok hei hi di greng ani tuma tan puile hril ngai lovin ram hnuaya khosa thei tlat ram hnuaya a om tam zok mahse khatia ram hnuaya tlana piang khan a khopui te chuan an zonganga an hruai hole thin chuwang tak chuan ania an khop pumin ama ven himnan chanvo anin tuksak theu tak ni chuta tang chuan zong angin la khosa tho mahse ram hnuai lampo pan kha ta hle ani mi pui la ka tang hlat takatlan bola chu han thiam khopa midang nena han khosak ho chu adu maulo anuina har sa ti ber chu a chopa ngai ei pe lo hiani banhla te chu tuyati ema thei tharlam tak chawa edu chutiang ei reng thei tur chuan angai na om silo ai thin pa ngai nim hringa boklel le ngai thin an chen na in la chuate ema a hlui to in atlu lo chau chuani to mai si tin ranvul pakhat ma nei lova ranvul tur han nei ve te chu adu thu sa mani thin anu chuan in thar le ranvul tur han kol ve te chu aswang tu analian berani herama hian khosaka har sa ema na pon nei lo poisa la chu wana ra ang mai ani si engkim mai chu har savek cho tharlam thei tharlam ama du ang han ei reng chu angai na om thlot silo chuwang tak chuania nim tharlam ai thin reng ni ai tur ngai tu sakhithil har saber berte zinga mi ani chuwang te po chuani ma na nim hringa boka chuan le tak thin ni mahse chungan har sana then khatte chu tun tuma hian sutkian sak anita antan chanchin lom omaran thleng ani afrimek fans tena eli tan puinan tian tho ho chu US dollar sang ruk chuang loi atling khoma chung poisa chu kengin an vakala anu chu lo lom hle a ring lo hialani amumange moti mahse mumangani silo lalpa pathian chu faka tin mitin te chunga thinlung le ti tak zetin lom thua soibok afrimex english channel a khan mitam takinan lom huwea comment thatak takan dongani kha chung thu thatak takan don ba ka poisa tam takan han dong tel le ta zela elinu chu lom hle mai poisa don nuwa a reaction ilo thlir lokang hetianga ka chunga thilin ti hi oi har ka van ti tak em kan van pathian ki lo chukhlain ami te hi van rama khian shwai chowek to mai se onal pa heng zong hi ka tan mo tuna chuan in ka muta tuna chuan in thatak ka nei ve thei don ta heng hi ta vekania heng zong hi mo oni e o tuna chuan in ka nei ve ta lim na soi le thei lo chu alo nei ta lom thu han soi vak ngai na por helo mahse alim hle ani ti chu om dana tangina hriat thei maya achang le alom ema wangin anui le war boka lalpa lom thu soi turin tong kam po ka thiam lo chungnung berwana mi hetianga mi chunga thil tha ti tu te hi lo chuk thla van rama la chawang che lalpan mal som theu cheu se ti hi ka tong trai na ni kan chunga in that na hi pathian chuan alet sang tam takin rul le vek cheu ro se ka tong kam thiam na ina dai lo engtia lom thu han soi tur nge po ka shelo hetiang taka kan nu phachunga in that na hi oya har hle mai kamumang ni lovin atakani boxi tuna chuan in ka lei ve theita mahse heng min tan pui tu te hian ka soi hian hre thiam em o min han mu ve thei se kavan ti em min tan pui tu te hi an vaya mu kavan chak em heng mi fel te hi lalpan lom manala pedon sia
in va in lalpan mal som na in vur vek cheu sela in na tho na le in thil ti na pianga mui ngil na pe vek cheu ro se hetiang takamidang in hriat ngai reng lo te chunga khonga in a thin lung in han nei tamai hi amakani pathian thil ti ani tin afrimex ten hena anu chuan a soini tuna chuan in thatak a lei thei to a alo du ve em thin domestic animal ran vul nge po atum ani kaboral nuwa po ka fapa hian in to del nan alo mang thei don ani engwanga min tran pui tu te hi local lo nge ni an mel te han mu veka lom thu soi mol ka chak te lul nen afrimex team tena YouTube an up masak bera tang khan mitam tak chuan an lo hreta a poisa po mun sang atangin an thon fo ani mahse van duai thlak takin khatia mina poisa an thon thin khan mobile an nei lova mobile manga internet atanga thon angai si chuwangin an thenom te mobile manga poisa chu thon ani ta thin ani van duai thlak takin chung an poisa thon chhuat te chu an thenom pa chuan aru bo veka an nu fa chuan cheng khat te ma an dong tamia lo ani mahse midang dang te tan puina chu an dong reng thova Netherlands atangin mi pakhatin poisa min thona tuna hian benka alom ti chuan una soi midang dang te pon bu fai beans porshale thil dang an ron pe ve bok sa bon te phekhok te korte an pe a tin anu tan tin phone te pon le sak nge network lama har satna te chu om ve thin mahse ramdang atanga mi fel tak te nena in biak nan an mangtang kai hle ani ome engma pek ve tur cheu ka nei lo mahse kan van pathianin amal som na in vur theu cheu ro se tia tong trai sak cheu hi in ta na ka ti thei om chunania he thil hi bang lovin pathian hena kalo dil sakang cheu heng min khonga min tran pui tu zong te hi kabul na ya han om se kalom zia entir nan kan hung zanga naute anga han puak vek cheu ka cha ka sin achan chu heng mi te hian kamang an lain min tran puya kan ril tram lain ei tur min pe a re thei taka kan om chu mi hausa min siama ka van lom tak em ka fapa po lume na dora ka shwaya alu chunal taka zia kon sakania enteu a mel that em hi lalpan mal som vek cheu ro se ke ro chuan engma han pek ve tur cheu ka nei silo nang ni tel lo chuan kan nun hi langai reng don mahse pathian le nangma ni zara pachetak tia an soi chu kani to lo nure thei tak tia an soi chu kani to bik lo nang ni tel lo chuan engma kani don mia lo tin anu chuan a soyani khati khopatam poisan pek nuwa khan an nun der thong tak khatia kalsan mai kha rem to lo khatiang khopatam poisa ne na han kalsan ri ngot chu thil ti chi khani lo chuwangin afrimex te chuan banka an hruaita bank account thar pakhat an siam saka suam mang le ru ten an ti boy lo nan chu account thara chuan an poisa don zong chu an da sakta ani hetianga afrimex ten mire theite te ta na tran puina poisa an lo ken sakhian an poisa te chu ru te le miswal ten an ruk sak mai lo nan tin saving account an siam sak zia thin ole khati zong khatun tumata na eli tenu fachan chin kan lo ti chhuwa thei te choni le ta remchang masab bera update na dang kan lo ti chuak lenga chuta chuan an in thara kan lu to don ani in lo chang le theu don nia mangtha